Inui na wang khan ziaktu valrema TLAU college first year kaltran ni chuan class a hian hmeichhe pakhat a hming ma mi hi kan hma chi a hian a thu a atong tam lawa ma se anui moi em thung si keipo mingoi choi ve tak kani class kan la khian a hnung chi a ka thu thina thliron tho in kalama asam rim aron chem ti hian rim tui ti tak in ka feel le veng thin achang phe chuan class kan la ti the ngel thak hian kalo en le deuh zel ni khat chu kan college bana ruana sa takin ron sura bus ka nga lai chuan ka hmeichhe du ruk ve em chu ka sira alo ding ve renga ko hoi kwala midang tu ma ka hmalo mami chu ka hen en le a fo ti hmel deuh hian alo khur dera ke chuan ka jacket hak lai chu phelin mami chu haturin ka ti a anu rei vak lawa chuan bus chu aron thlenga kan chuanga mami chu ka sira che a thu a ni e a hmel hi chu a tha thlawt ani khwanu hian avan siam fu bik tak chutia ka en reng lai chuan bus chu adinga mami chu ka lamron hoin nui sen pa hian kalomi o aron ti sepa bus atang chuan a chuk ngala akal liam tur chu bus atang chuan rem lawin ka thlir le vongvonga in ka thlen hnu pon lom lawin ka nui le ver thei ni e a hmel tha thlawt ani zana lekha ka zir lai te chuan kalam hoya aron nui sen lai kha ka mitla a hian aron lang le thin chumi to ka tang chuan kanin kom chho chan ta a library a te kal donin canteen a te thil kan ei don thina ma se ka do ni ti hi ka shil ngam ngang lo min lo du ve lo ta se min kom du to lo ka hlo wang ani hun te chu kal ve zelin final exam po kan zo ta college atanga ka chwa don chuan mami chu gate pula alo dinga min hu rala lo nui sen pa in I jacket kha kalakola aron ti a ke chu ka boy zo le ngal vek ka di lang nge dil lawang ti ka ngai tua na a aron luta chutia ka in ngai tua lai chuan car hi gate po na chuan aron dinga mami chu an lo awa mami chuan kalam ron hoi pa in kapa anya aron ti sepa minkal sana ni e khani kha mami ne na kanin mu top na anita ni e ani ne na kan thon tho chu kan tan ve ma hawin a top ta